Ole tunjama kan video ve thung chuan tual thana le nu chuina lam ni lo ve thung Khawvel hriata milar mai YouTuber Mr.Beast ya kan hriat lar Jimmy Donaldson a chanchin ngainom tak mai kan ngai thlain kan thlir ho ve thung dona video te abula changa top thlengin minau thler sakin minau ngai thak sak le cheu donia Khawvel mitam zok te hian Mr.Beast chuan YouTube video atang hian sum tam tak ala lut ni in an ngai veka challenge tam tak te giveaway te le mitam tak chan poina atana video asiam te po motor tam hleya mitam tak te chuan chu emo an ti fo chen nima sila hi chu Jimmy Donaldson Mr.Beast ya hriat lar thil ti singa pakhat ve mai chau alo ni si heng YouTube video phena hian sum do na lian tham jok chu alo in phum ro reng mai atira mi puiten graph thang chak tak chu an mo chuan company lian tak tam tak lo be to ni anga yin company lian tham tak dollar billion chuang hlutna nei chu tam tak rim taka thokin lotlin na achang ta ni in an ngai thina e sum do na thang chak tak hi chocolate company ni in a hming chu festival ti ania som ni palimi YouTuber en kolat noi omni in business school emo professional taka sum do na lamzer na kallavin ain kola festival company lotlin chan shato chuan Jimmy sum do na kalmang kan hriat masak phot angai don ta ani Mr.Beast a YouTube video te chu minol puina an mole an hriat thei ania challenge lian tak tak te loman hlu le man to tak tak te poisa a giveaway te le a filna te chu a tak tak ania ma se chu thil lian tham jok zinga a seper ve mai chau alo ni reng mai alang lo rom a chuan minol puina an hmulo sum do na lian tham jok a oma he thil hi uluk taka dwa ni in mi terin ai de in thil ati thei nge mi puitena an hriat dik lo tlang pui atangin bol I han chan non phot ang Mr.Beast sum lak lo han sei hi chuan YouTube video le ads te chu anjil ruwa alo lang ngal mai thena ni e he YouTube video atang hian sum tam tak chu ala lut ngei mai ami mal chanela tang chawa komtina alak lo za chu dollar million somnga atanga million som riat ni in an soya ma se he sum hian a channel dang a hom tel lo thung ni ma sela YouTube ads te atanga alak lo chu asum lak lo pa ngai ni na te khin chuan pe tham tak ania asum lak lo zong zong za a som panga atanga som ni te chu YouTube atanga alak lo te ania te chuan asum lak lo za a somriat ero chu asum no na dang le project dang mi zong zong ina an hmolem le atanga alak lo te anni chung sum do na zinga pakhat chu kan seita kang khan stable company ni in company hi an din chan chatia an product zong zong te chu darkar ri lo te chungin an shal zo ngal veka an chocolate te chu an lan sia tu man an le ngai lo atu yem te po chu an shalem lawa in brand lar tak hersi te product ai po in atu yem te po chu tu man an shalem lo nima sela chu ti chung po chuan darkar ri lo te chungin an shal zo ngal vek theya alanda na mi poite chuan Jimmy chu an ring tok le ani ti a hriat thei ome chuti hunai chuan mi tam takin Jimmy chu tunge ani ti po hi an hreto a tam tak chung a video te chu lo en thengin an support ba ka an ring ma an support thei dan chu an chocolate te le sak ni in stable chocolate chu an shal zo ngal tareng bok ani kha ma se he thil hi company song te na ol sam taka an ti thei ani lawa mirin na lo chhuak turin tam tak an bei phochin in advertise nan sum tam tak an seng rala an product te chu mi pui le tir turin nasa takin chan an la a Jimmy ero chuan stable company adin ma pu in mi pui rin na chu a hlo chhuak dai to ni na lang chu chuan kong tam taka a puina se mema he wang hian sum dong chen khate chuan midang lambi ti te in an soi hiala YouTuber atanga sumdong lian ni ta tia soilavin next generation taikon ti hialin an soi chen zok ani enga tinge kan ti chuan taikon chu sum tam tak mei ti na chau ani lawa
sum tam tak siam thei chi system nei tu ti na ani ber mai amai ro chu asum do na te chuan malam panzel ma se engkim chu akal tlong reng bik lo soi neu neu te chu om chhota a kumsang ni som ni pakhat February thla khan Mr.Beast chuan crypto project pakhat super farm tia chuan dollar noi khat a invest ni nan soya te chuan thakhat nuwa engkim chu shalvekin dollar million 3.7 nen chu project chu akal san leta a ni som thum chung lekin a poisa chu apung ta hloya ni ma sila engkim ati ri ral no rei bak lawa chuan super farm chu atla chaleta a mi tam tak te chuan an sum tam tak lovin chungzinga chuan Mr.Beast a fans te po antel ni in an soi ei chau hi alani lo chung hun lai tho chuan Mr.Beast chuan project dang polychain monster tia dollar sing ni sanga a invest le a reilo te hnuwa million 1.7 a pung chawin a hral le a hral hnu rei bak lawa a token te po chu a chhele ta ni in an soya 90% vel la ya tla chia in sum invest tam tak te chuan an poisa an hlo pha ta bok ani te chuan project pakhat split ti chu ron om le in Mr.Beast chuan dollar sing ni sanga a invest le ta a hral le hnuwa chuan dollar noi sari sing ruk sanga lai sum ala lut ni in an soi boka e thil hi investigation an tina atanga alandan chuan Mr.Beast hian hetiang crypto deal vela changa alak lo song song hi million som aya atam thu an soi hiala tin apatan de chu alang cheng pewa mi zong song aya ma invest e apon nuwa shal ngale market lo chhelai thlerliam chuni in he thil hi dan phallo aniam ti zona po atam hle renga nima sila ram tam taka cryptocurrency dan hi mumal taka siam om shan lo ni in critics te chuan an soi thung ewang hian an thil ti tam jok chuan dan apo chelem lawa mi poi te po chuan dan a in rin na apoi mo sok ni in an soi ve bok Mr.Beast chuan ngai sang tu le thlir tu tam tak anei ta a thil pakhat post rungot po chuan nasa takin ngong anei theia project chungchang a sei te chuan mi tam tak chu an lo phur ve em rengo zela critics te po chuan etiang taka mi ngong theile ngai sang tunga a fund sen an nei ve mek la ya a investment shal chu boina thamatling ni nan soya a fund se chuan an rin ema wangin thutluk na an sia mai thin ni in an soi bok ani nima sela Mr.Beast chau hi hetiang crypto vela innam noi hi ani lem lo logan pol po chu crypto chu NFT project mitam takina poisa an hlauna investment a chuan soi akai emema in ani ba ka Andrew Tate po a personal brand le crypto chu soi zamin soi a hlo hle boka akong mang chu alang cheng ta hle mai chuta chuan milar te chuan engemaw an promote an fund se chu an no phurin poisa an investa a chen khate chuan an sum chu an hlo ta thin in an soya ma se he thilawang hian milar song song ten chu thil chu a thala ve an tina ani lawa crypto project song song te po chu in bum na vek ani an tina ani chong heklo nima sela mi poite chu warning an pe thong milar ngai sang tunga takin shet ngai lo coin chungchang a soi ni chuan leive ngal mai tum lavin engzat nge an lak lo to chu coin su engtika nge shal an tum ti te shet masak apoi mo hle ani te chuan Mr.Beast a hausak na dang chuan mitam tak po chu a thong emema chu thil chu a real estate a private island tele video siamna na somtam tak a man te chu an ni a chu thil chu kumsak ni sop ni pakhata khan Mr.Beast chuan billionaire tam tak tena an ti ngai lo thil ti in private island a lei hloi maya vacation a man du bang emo adam adu bang te to te emo impress atum bang po ani lem lo YouTube video tan chu island chu a lei alo ni rek mai chu island chu Caribbean omni in beach nuam taka oma atoite chu a pol phut mai ram hnoi le chu a kho hlu boka te chuan chu island chu last relief island win dollar noi nga ti video sut na na man ni in island a omrei be chuan dollar million chan ve an hlo do na video a chuan contestant te chu mona chuan a rei theng ber an om tur ani a omrei ber chuan
dollar million chan ve an hlo don ani chutiang chuan mi tam tak tan po Hawaii emo ken kan vela kalso do tu sam tak ni in chen khate chuan chu hmuna chuan boi khatal an kal ve the chuan kum tam takatan poisa an khol chena nima sela Mr.Beast hian island de chu a ho ba ka alei bok na a YouTube video sotnan chuan mangtlang poin island de chu a to ba ka a mun le alin zong zer hian ho man ringot po dollar noi nga atanga dollar million tam tak an hem maya chu chu a island man chau ni in thil dang tam taka sum sel alangai li a chata chuan camera equipment for quality production crew te le contestant de chu island a chuan shoi an ngai boka tin chena turte ele in turte le an himna tur a provide vek angai bok nen heng zong zong bil khom hian video pakhat sutnan ringot po dollar million ni atanga million thum hi aseng tlang puya heta amaklai ber chu hetiang thil hi voi ni khatchau atilawa thlir tu te le ama ngai sang tu te tan voi tam tak alo ti to thin hi ani ome ei mai ba ka North Carolina khokil khor taka chuan in pakhat pon lama tanga en zone special takang po langlem no chomin Hollywood building lian tak ani lem lawa movie siamna tur manro thatak tak omlem lavin actor le actress te po ante so lem lo warehouse pakhat be mai ni in hei hi Mr.Beast studio ani a pon lama tang chuan simple takin langma se achung lama chuan thil thleng tam tak om thunga aro puise a hrethiam tor chuan traditional movie Khawvela kan chuan lu le thot angai don ani kumza chuang chung chu Hollywood hi Khawvela entertainment share hlo ber le lian ber pol ani a Hollywood noya share hlo zal chu Paramount Picture hi ani ome Paramount Picture hi kumsang khazakwa som pahni atanga om chan to in kum tam tak chung chu movie monom tak tak an no siam chok to a Los Angeles studio nein an ram chuan ekar somni pangalai huama achunga chuan building lian tak tak somthum chawng amin chungte chu sound stage ti ani a he sound stage hi in lian tak achung ruak vek si ani ber mai movie siam tu te chuan in po an sa theia pothler lem po siam thein an movie siam na ta na an mo eng po an ti thei beka hetiang taka studio lian ani awak hian sumpo an seng na se mema Paramount hian kum khata dollar billion khatchang chu heng an studio te enkol nan hian an seng che thin ani Mr.Beast ero chuan chutiang zong zong chu anei velem lo building lian tak tak sound stage te costume le studio lian tham tak chu anei velawa amai ro chu a warehouse te ro te tang chuan sum tam tak asem loi si movie siama thelar tor hian alo bera dollar million sani chuang chu an seng thina an hlot len chuan dollar million zali atanga dollar million zanga an hu thina nima sela Mr.Beast ero chuan heng traditional movie siam dan ne kalmang hi amang velem lo video siam nan hian dollar billion sa chuang amang ngai lawa atlang poin dollar million thoma tanga million nga an seng tlang poya chung video atang da chuan dollar million som panga atanga somni thleng ala lu ta thin ani Hollywood movie chu a movie an siam maya chumi zuwa movie theater tam taka chhuanga in mipui hipnan advertisement tam tak an ti te angai boka mipui te po in ticket te lein an en chin ani hi ma se Mr.Beast ero chuan hetiang song song hi amamo velem lo in thelar torin company lian tak tak atanga support amamo lawa ani mamo zong chu internet thatak hi ani ber te chuan video te asiama online in upload ta a darkari lo te chungin Khawvela mipui tam takin phone atang te le TV atang te in kan lo thliar ta thin ani billionaire ti thumal kan hriat hian kan ril ruwa car man to tak tak ringote po alo lang mai the an garage te chu car man to tak tak ti a khatbek tura kan ngai ringota Mr.Beast po hian car chu ane nge mai ma se a collection hi billionaire dang tinian ain anglem lo Mr.Beast car du berle ama represent to chu Lamborghini ti vel hi ani lem lawa Tesla model plane hi atu bera
an release te chuan Khawvela electric car chakper tia soi hial ni in an release atanga reilau theia Mr.Beast support chuan alei ve ta a chan an zo chuan a chak tha a gas vela sumtam taksen angai don lo ti in a chang maya te chuan a car collection a pani na chu German sport car midnight blue Porsche 911 turbo S ani a he car hi chak thavya ma se a design chu a simple hle thong in a bit tak molo phei chuan car na ran mai po ang hle nge Mr.Beast bul na ya car man tau tak an mo song da chu ama mi mal ta vek hi ani lem lawa video tan ti le lo man tan te ani tlang puya a video pakhata po Mr.Beast chuan Lamborghini hurricane chu a mel shat po ni lem lo ne na a peruk maya eta chang hian Mr.Beast tan car man tau tak te he a ho sakte na ani ber mel lem lo ani Mr.Beast mangai na jin kong ero he chu mi tlem te chawin an she thonga tonaya chuan milar in ngai zong emo ngai zong an nei in mi puiten kan shenga sunga an thalak te thleng hian mo tora om thin ei bang hian tunge Mr.Beast ngai zong te chu online a zo da tamber pol ani pha nima sila Mr.Beast chuan private taka thil kalpui zok adoni in alang ani te chuan mi puite chuan me che pakhat thia boysen chungchang chu an she be chanta a he nu hi South Africa kumsang ni kuma khan lo piangin Mr.Beast bial nu tia hriat ani ma ho hian ei zona momal takpo alo nei to a streamer ni in content creator ani a hetiang lam a boy pui ma hian University of Pretoria law te po alo zir to hiala hei hian Mr.Beast awang chawa lara ni lo ani ti ati chang hle ome te chuan kumsang ni somni pani le kumsang ni somni pathum vel khan mi puite muwa anin lan don beta a anin kar cho mitam takin sheto ma se influencer couple dangte anglo takin content atan anin kar cho an hmangai lem lova aum zia chuan views to awang ringotin anin lan don ngai lo bok ani Mr.Beast a thian ti hi a thian nai vai langsar tak te chu Chandler hello Chris Tyson le Kal Jacob te ania hemi te hi khoi company emo atanga an roi ani lem lo Mr.Beast larma atanga a thian tha ti in an jing lar be chu Chandler a hi ani a video vela ni za thlak taka a chaklo thida wangin shiat po a hlo hle nge in an video a hian script anga changmai angin an lang lawa thian thatak pani un hlim om tak mang don ang mai hian mo an nuam thin emema heiba ka hian Mr.Beast na hian in lei china puimo tak pakhat awm le a heng hian ani na chu thil dang song ain ate lang chiang piang mai asum do na emo a youtuber ni na emo ani lem lawa fapa ani na zok hini ome chu anu Su Donaldson hini in sumlama har sabna an nei lai po in a fapa hi a thei to pin alo en kol seiliana hetia YouTube lam alu chil don po hian a support tha emema mitam takten YouTube chu ei zon nan tak atlak lo tia an soi loi lai pon a fapa chu adang lem lo a thlop lata ton thleng hian Mr.Beast na chuan role poi mo tak ala play renga sum en kolama po na satakin a pui thin ani ma se he billionaire a chanchin kan soi lai mek Mr.Beast a hian ano poisa apok thin ti ila mitam tak chuan an oi kher lo mai the nima sila thudik ani tlat mai si mi hlotling tak ni in sumtam tak athok chhuaka nima sila mi pui thong do thei thu apong zar le tatlat mai a bank account a hian $1 million khat po aum tin no thu asoya chu mai ba ka ani nei na sum sen belatan anu poisa a man thu hi asoi le boka mi te chuan zona po an nga pha hle nge nima sila Mr.Beast chuan olsam takin a chang le thunga chuta chuan a poisa tho chwa te chu a business bank account na da lotin amata na sumtam tak mana case tam tak kol ain ari invest zok thina tin video siam nan te an mang boka kum khat chunga video siam nan te a business ti changtlun nan ti le so produce nan ti a an sum man za chu $1 million sati somnga vel set ani a an video ho po changtlungin a monom theile nge ani ma se he video monom tak phena hian thil tam tak in phum rowa sum chatim tak angaya
production pakhat phei chuan dollar million somvel zet chu an chan pha ni in a soya ma se Mr.Beast chuan YouTube creator te hian Hollywood hi an el pha ni in angai thong Hollywood movie tlukpuin video te an siam ve the ani ti ring tlakin anem hngit tareng bok ani tichuan hei hi Mr.Beast businessman YouTuber lotling tak phena Jimmy Donaldson chanchin tlang pui chu anita a mi pano pang pakhat anu ina sumhar sa tak chunga ain ko seilen chu mi lotling tak ron ni in Khawvel mi puite hriat hlo tak aronita a sumtam tak thok chhuakin anu chuan sumlama har satna le lungai na ane ngai to lo nima sila heng billionaire ni na te views tam tak te YouTube content te phena hian thil tam tak alo in phum lo reng maya Mr.Beast hi chungte mangai le thian ngai na tak ani ti po a hriat thei bok ome Khawvel in internet le entertainment a hmodan ron thlak danglam to ani a mitam tak ti ngai lo ron ti chak to le mu chok to ani ti ela kan soi sol tamom lave chanchin hi ala top mai lawa mahun eng tak nein ma chop tam tak po ane nge arin kan clear zel do ani ole tuna tan chuan khati zong kha kan ngai thlaka kan clear hau the chu ni le phosela Mr.Beast chungchanga in ngai dan te comment section nama in lo sei vele chho do nya